Kum 1997 August ni 31 zing dar li a ni a. Paris khawpui atang chuan chanchin thar duhawm loh zet mai pawn chhuah a ni a. Chu chu Daina a boral tih a ni. Chu chanchin thar chuan rang takin khawvel a tuam chhuak nghal a. Khawvel mipui mak ta duaih chuang thinlung chuan Paris khawpui chu a hawi ta thup mai a ni. Dainai te chuanna car chu Paris khawpui lei verah a accident a. Car chhungah hian kum 36 mi Princess Diana, a bialpa Doni Al Fayed leh a bodyguard te chu an tel a. An zingah hian a bodyguard chauh hi a dam chhuak a ni. Ram chhunga People Princess tia an koh thin thihna chuan khawvel a tuam chhuak hneh hle a. Kar khat hnu, September ni rukah Dainai hi vui liam niin he a vuina programme hi mi tluk leh dingawn hnih velin an en a ni. Dainai thihnaah hian sawi neuh neuh a tam hle a, lungawi lo pawh an awm nual. Heta lungawi lo ta ber mai chu Mohammed Al-Fayed-a pa, Dodi Al-Fayed hi a ni. Fayed-a sawi dan chuan a fapa leh Dainai te hi thah an ni a. England lal fanuin Muslim mi pasal a nei a, fa an nei tur hi a ngai ngam lo va, chuvangin an tihlum ta niin a sawi. Thubuai te theh luh niin hemi atan hian chhui chiang tur bik din a ni a, chu chu Operation Paget tiin an sawi thin a ni. He operation ah hian thawktu mi 20 awmin Dainai te thihna hi chhui chianna nei a ni a. Chhui chianna hmanrua tan hian mit a hmutu mi 300 chuang leh Dainai thian hnai tak tak te, amah enkawltu doctor te leh official mi engemaw zat hnen atangin thu lak a ni. Tin an chuanna car te pawh enfiah that leh niin CCTV te thlengin check leh vek a ni. Tun tumah hian chhui chian an rawtna leh an lungawi lohna lam hrang hrang te kan thlir ho dawn a ni a, a ngaithlatu lam pawn rilru zau tak pua lo ngaithla turin kan inngen a ni. Chhan hrang hrang zinga an lungawi lohna lar ber pakhat chu Dainai hi a rai a, Dodi hian inneihpuiah sawm a tum tih hi a ni. Mohammed Al-Fayed a sawi dan chuan Dainai hian Dodi a fa a pai a. Chu chu an la tlang zarh lo niin Lal chhungkaw lam hian engtin tin emawni an lo hria a, hei hi duh lovin Secret Service te ruaiin Dainai leh Dodia te hi an ti hlum ta a ni a ti. He an ruahmanna thupetu pawh hi tu dang ni lovin Prince Philip a ngei mai a ni a, an pahnih hian an inhualna thu pawh an puang dawn hnai niin a sawi a. Hei hi Mohammed-a chuan England lal chhungkaw tan chuan thil lawmawm lo tak a nih thu a sawi a. Egypt rama Muslim chhungkaw pakhat, England lal chhungkua te nena an an inpawlh chho tur chu lal chhungkaw dan kal a ni a ti a, an pawm thei lo niin a sawi. Chuvang chuan Secret Service te chu Dainai leh Dodi-a that tur hian an ti ta a ni, a ti. Hemi chungchangah hian Dodi hian inneih zungbun pawh a lei tawh ngei ni a sawi a ni a, Dainai hi a pe ngei a ni tih finfiahna erawh a la awm lo thung. Amaherawh chu chhui chianna leh a thian hnai tak tak te hnen atangin finfiahna a awm ni a sawi a ni a. Amah hnaih bertu leh a thuruk tam tak a hrilh thin. Paul Barrel-a te pawhin Dainai rilrua thil awm hnuhnung ber chu inneihna a nih thu an sawi bawk. August 1997 lai hawl khan Dainai chu a nun dan pangngai renga a nung ni a hriat a ni a. Dainai thih hma ni hnih lawka a biak a thiannu Lady Annabel Goldsmith-i sawi dan chuan Dainai hian pasal neih a mamawh thu a sawi a. Dainai hian Dodi hma hian Muslim mipa dang Hasnat Khan nen pawh kum hnih chhunga rukin an inzui niin a sawi bawk. Hetianga a nun khawharina inneihna lam a ngaihtuah hi British lal chhungkaw lam chu lungawi lovin a nunna hi an laksak niin a ring a ni. Mohammed Al-Fayed a sawi dan chuan he an ruahmanna an hma theh ber chu an driver Henry Paul hi a ni. A car khalhtupa hi cigarette agency te nena inhnim hnai tak nia sawi a ni a. Paul hi Paris khawpui Ritz Hotel-a Daina leh Dodi te awmnaah venhimna lamah hotu a ni a. Venhimna lam buaipuitu a nih avangin agent lam te nen pawh hian vawi tam tak an inbe thin a. Secret agency hotu ni thin pension ta Richard Tomlinson-a nen phei chuan an inhnim hnai zual nia sawi a ni. Chu ai mah a an rinhlelhna tiliantu chu a bank account-a pawisa tam lutuk hi a ni. Henry Paul hian kum khatah dollar 30,000 vel a hlawh nia sawi a ni a. Dainai te an thih hnu hian a hming kaihhnawih bank account 15 ah hian dollar mak ta duai chuang a nei nia sawi a ni. Dainai te thih zan hian Henry hian zu chu a in ngei a. A thisen test a a lan dan chuan an ram sawrkar ina a phal aia a let thum a tam a taksa hian zu a awm a ni. Engtin nge an ni angin hetiang hian zu an intheih tih chu zawhna lian tak a ni a. Tin, Dainai te thih zan hian duty tura ruat a ni lova, amaherawh chu Dainai leh Dodi te ruahmanna chu last minute ah a thlak sak a, chu chuan chhiatna a thlen ta a ni. Dainai te accident na car hi Mercedes Benz S280 a ni a, a neitu hmasa hi Eric Bosquet a ni. Kum 1994 September thla khan Euro 8,500 velin a lei nia hriat a ni a. A lei hnu lawk kum 1995 khan misual pakhatin a ruk sak a, nasa takin a chet sual pui zui a. Hemi hnu hian eng emaw chen hlui hlawn a ni a, a hnuah mechanic ten an siam tha a. Company hnenah hralh nghal a ni. Anni hian car hi Paris Ritz Hotel ah hian hire theih turin an dah a, chu chu Dainai te hian an hmang ta a ni. A hmaa nasa taka an chetsual pui tawh avangin he Mercedes car hi a rin duap tawh hle a. Darkar khatah kilometre 60 aia chak a tlanpui ngam a ni tawh lo niin an sawi. Mahse Henry Paul khan Daina leh Dodi te kha Darkar khatah kilometre za chuanga chakin a tlanpui a, chu chuan chetsualna hi a thlen phah ta a ni. An chetsual zana hmutu engemaw zatin Dainai chu lei verh chhunga a luh hma leh a luh hnua che vel an hmuh thu an sawi a. He an kar che vel hi Fiat dum pakhat chuan a zui zel nia sawi a awm bawk a. Rinhlelhawm takin car chu tunnel chhungah a luh veleh chu Fiat dum atang chuan eng Mihring mit tivai thei chu tih chhuah a ni a, hei hian an driver khawhmuh chu tibuaiin car chu accident phah niin an sawi bawk. Dainaite car hi zan dar 12 leh minute 25 a accident a, car atang hian dar khat leh minute 18 ah lak chhuah an ni. An accident hnuah darkar chanve vel car ah an dah tihna a ni a. Tin, hospital hi zing dar hniah an thleng a. Dainai hi a hmunah hian rei tak enkawl a ni a, a taksa an lak chhuah atanga a hmuna an enkawl rei lutuk ber hi mi tam tak lungawi theih lohna a ni. Tin, damdawiina an hruaina hi an accident na atanga kilometre ruk vel a hla Piti Salpitri damdawiina a ni a, hei hi an accident na atanga hospital hnai ber a ni lo tih chu a hriat reng mai. An accident atanga kilometre ruk bialah hian hospital dang eng emaw zat a awm a, mahse chung damdawiinah te chuan hruai lovin a hla zawk chu an panpui ta a ni. Enge an panpui chhan tih erawh hriat a ni lo. Eng pawh chu ni se Dainai thihnaah hian sawi neuh neuh a tam hle a, tuna ka rawn tarlan te hi chu a langsar zual a ni. A thihna hi kum 30 chuang ni tawh mahsela, Vawiin ni thlenga mite sawi la hlawh ber chu a la ni ta reng a ni. He channel hi i ngainat zawng a nih chuan min lo like in min lo subscribe sak ve la, i tan thu bengvar thlak tak tak kan lo ti chhuak zel ang.